Lopez chuanin office pakhat kota bolhlo bom chu hain tiffin line pek sa vek hi a hmuhlawa a chunga chuan changlo omin a ngal bora chuti lai chuanin office atang chuanin Jeff ron chuakin a tiffin ken chu a bula chuanin a pai moka Lopez chuanin kapu khati khan pai ma ta che ka du lu tu kolom i pai ai chon min pe ta che ti in an nge na Jeff chuanin engtin na nang ka pe zo kang chemo he tiffin hi nang ka lei kep lo hrim che ka i pe to lo chu ka du na mun ka pai theilom an ti khuma akam sira thil ei kai chu Lopez chuanin hanti fain i mo kapu hengin thilei bangin pai kan lo e ve thina wangin tun thlengin ke ni ho hi kan la dam ve ram ani hi an tia Jeff chuanin ani pon mai thei chung zong chu ke chun ka ngai to lo hrim a hrim in mo na te po thok ve ula ngating e mi ei bang no he tiang changa helai mun vela inwa thin ni chu ba ka heng ti lai vel heng office vel hi in ti drop lu tu kani ti in an haw le a Lopez chuanin kapu iril ru chu mak bik hle mai midang zong in he tiang he min haw ngai lo hrim ani an ni chuan min hu chuanin min pe thina ma se nang chu min hawania a tia Jeff chuanin midang chuan an ti mai thei ani ma se ke chu mo midang kan ni lo tlat ka ming chu Jeff ania Jeff chuanin chu tiangin midang tiangin ka ti ve lo hrim ani hei tu na po e bang kala nei sin ti in petur ang deuh chuan an tia Lopez po chuan na kut chu lo do in ma se petalo chuan chulai stepa chuan tiffin chu a pai ta daya chumi hnu chuanin Lopez chu a kalsan ta ngala atu kolonia Lopez chu anu chuanin mai mit sing tur chuan ti in garage lama chuanin a kai phaya Lopez po chuanin kanu kameng theidon to em ti in anu chu anzota anu chuanin andin thatir te a tuna chuanin meng toro le ka fapa ti in meng tur chuan an ti a chu vele chuanin Jeff chu phur tak chuan an menga chulai velte chu an en kul roya ma se nu chuanin khalam en mata che helam panghi en ro ti in anung chon lam chu en tur chuan an ti a Lopez in chu laman en chi mai chu boite he hi ta turan hi anui nan ti a chu tia ti ve le chon Jeff chu a phur hle mai kanu hei hi ka ta turin nin leimo ka wa han lom tak em tuna chuanin bus le taxi ka kalangai to ton lo ani hi kalom to ke o kanu an tia anu chuanin boite mi anga tha chu ni lo ma sela tuna ta chuan hei hi tok chiani ka nei chun liao lewin tuna chuan ka lei sakse ni hi lo ti in Jeff chuanin a poilo reng kanu ka muchak to lu tu ka hong thei to em ti in anu chu zota ole alo ti wata wang chuanin phur tak chuanin Jeff chuanin a khu na chu an honga chutia an hong chia chu motor hlui chu lo ni im Jeff chu a phur na zong chu a re ta vek mai anu la chu ala phur phian le nga la Jeff mele ro chu a hlim mel lo hle mai kanu motor hlui hi min lei sakamo enge omzia motor thar min lei tura ka ngai charati in anu chu an zota anu chon boya hei hi ka nei chuna ka lei ka ti chu imo tuna chuanin athar na nei theilo mala nakina chuan athar nei thei hrimang an ti a Jeff chuanin kanu he tiang chu ka khal pe teu lonia ti a anu chuan phu takin boya khalea motor i voi khat nei na turania arong te kan ka thar te rangamo tin chu ba ka thari du chuanin tuna office ei thok tran chia i poisai hlo hi min pe turing ka phu thri lawang che motor thar manatan i khol charanga nakina i tho chu lieu hian motor thar chu lei mai don alom tuna chun hemi ei lung oi phothianga ni an tia ma se je chun kanu lung oi chu har khop mai ente a mel te hi hlui belbul to box sia tin rong ka nan po kan seng le treu tho don sia a hrimin motor han nei ta ve chenga motor hlui lu tuk nei chu ka du teu lo mai ko office kalpui te pon min ni zat lu tu kanga sin ti in anu hena chuanin an soi le a anu chuan boya he tianga taxi vele kal hi ka khongai lu tuk chelom ka motor kan lein trom thei box si lowa an ti a Jeff chuanin kanu ti dan ka ria kan ram hi kan la nei zau thua hral thenila ni mai lo man ti a ma se nu ngai dan chu ni lo mel hle mai eng tin na ateu lo lu tuk kan hral then hau lawang atia Jeff chuanin ma se kanu eng ma he tiang ang kan en kol seng box si lowa chu wang chun enge hral then chu i ui viau na ke chu hral then ka du ni kanu an tia ma se nu chuanin boya hral then lu lo ve he tiang ta chu mo al hlu don lu tu kani nakina fa te in la nei nga
ifa te pon an la du don lutuk chu wang chuanin kan thil nei kan ro hlu te hi tiral mai tur ani lo ani chu tinga kan tiral mai chuanin a thalo nangpo ila in call don alom ka soi chu office kal don chuwa I tho chu I hlo chu engma ka phut lu ka ti pon nga tinge chu tiang ram thala te buya I soi ni ipa khan hria se chuanin alung ni lo zo ngotang ipa thla tal kan za wangin kan hral tur ani lo reng an ti a Jeff chuanin ma se kanu ka pa chu thilei to lom tu na mi tan ke ma ni tan zel hian alom tangkai zo do ni chu tiangai ui tu te chuan mak an sonin kan changkang theinang ke hian tiral dan ka ngai tu don ani he tiang kar hlui ai chuanin kar thar ka duni tuna min ko hmu to ka hmuya chi thlumi ta to ma se ka e box si lo tuna hian nang hian min ti vir tok le kani chu wang chun motor thar nei dan hi ke chun ka ngai tu don nang hian min dal reng sung che kanu he tiang motor hlui lu tu khi chu I du chuan hral le ngal deng che enga tan ma ka ti lo ti in anu chu thin rim takhian a han khuma chu mi hnu chuanin akal san ta daya Jeff chu in chunga chuan omin dokan chu kilin poisa chu dokana chuan alo pot thler mia chu ti lai chuan anu chu in chunga tang chuan ron chukin a fa pa che danan mu chuanin enge omzia ka fa pa enga tinge poisa kha tikhan ni po thler nuya a hausa ber angjia zangin ti in Jeff chu an hawa Jeff wa chu ron herin kanu I mo poisa hi manani lo chuan enga tan ma tangkai lo ni poisa hi man tura siam ni a kan man si lo chuanin atang kaina mi lo ani atang kai si lo kalo pot thlera ni kha ti in anu chu an hrila anu Abigail chuanin eng moi suya chu tiang zong chuan mai lak don ni poisa tho chu har se ji hrilowem ni an ti a Jeff chuanin ka hrialom kanu ma se nang ni chuanin call trewa ma se ka tan eng main mangai lo ni ti in anu chu an hrila anu Abigail chuanin eng tin ai ti a itan hin kan mang na solu tu kani ipa ne na kan call po tu na hian itan kan mang tre to ti hriang che ti in afapa chu an hawa Jeff chuan ani mo ma se in man o mang ka wan hra si lo ve ka hlui le nan khanin I mang ani mo ti in anu chu adeu so hle mai Abigail chuanin boya mun dewin lo ngai thate tuna tlang wal pui ting ni to a nang hi ifin ve ngai ani I mo poisa man dan te thiam ngai a I in zir zel ngai nu pui nei turania ila hremayang antia Jeff chuanin kanu ni etlang wal chu kani to nge yalom tuna po na ka mu ve to a ma se kan na hi la nget lo ani maya poisa a man dan zong tun thlenge min hril vek te chuanin enge ka puitlin thayang puitin min zirte du chuanin keima in min kaltir mai ro ka thu hian min kaltir ve mai ro ti in anu hne na chuanin an hrila anu chu angoi renga anu a chuanin a fopa chu han en le in boya ka ngai tu wang che lom tu na hianin eng kim mi kuta kala da lo ni ngai tu lo chen ma ngai lo chen ni la chuanin I kuta eng kim ka da vekang ma se ka soi hungun takin lo ngai tharo I puitin na chun kale en kol che hi ngai ani ka thun huaya I om hi la ngai ania antia Jeff chuanin kanu puiting min te har hle mai en te hei tun thleng ka ka da po poisa om mang lo ania nang hin claim tal chu min transfer vela ka ta poisa om lo ken reng rengot te chu ifa pa hi min khong ilom ni antia Abigail chuanin animo nakina kan thun don ni ti in an hrila Jeff chuanin nakina ti reng ringot tuna ka mang du nak tu ka po office ka kal lenga poisa nei lo bokina ni ka kal do ni tuna min ti sak thei mai lom ni nga tinge nakinai ti sia ti in anu chu an la haw le a anu chuan kut chu han phar chukin khati khani ti tun reng rengot mai lo ngoi lok ro ni chuanin manager chu kan phone lok nge ti in phone chu an pora Jeff chuanin alo nga hlel mel hle mai anu chuan phone chu han phorin manager chu an phone a manager hne na chuanin bing an line hon lo thu te chu an zota manager chuan anin kha trep to thu chuanin alo changa Abigail chuanin ani chuan ka fapa hi a kauna puisa da kan duwa chu wang chuan kan rong kalwatang min lo ngak lok thengem ti in an zota manager chuanin alo nga tur thu chu hrilin phone chu an da ta ngala Jeff chuanin ti khani mailom nu fel ni chu har reng hle nem man dan tur chu ke hian karu man fel na sa tolu tuk ti in anu chu an hrila anu chuan hrep tak chuana ma se ka transfer tam don mi lo che ni o ti in afapa chu an thril le a Jeff chuan a kor chung hak miel pa chuanin kanu tlem te min pek chun ka du mi lo ni o an ti a
anu po chon eng po ni sela min ngak rei tong ikal photang ti in afupan he na chon han mo tur chuan an ti a chum nu chuan in an pan ni chuan an chuak dun ta a atu kalonia office a chuan in Jeff chu kalin Jerome nen chuan ti dunin Jerome chuan in thalak chu an phora ente mo thin pa he thalaki kan pu fanunia a mel te hi tharawasin an ti a Jeff chuan en chiang mang hi lo hiam ani mo engi kha min ko mu na chan ringot enge kan pu fanu te kan be sei chi ni donim ni atia Jerome chuan chu tiang be sei lam chi poni lo kan pu fanu hi kan pu nen anin mu lo na rei to lutuk kan pu ron le len hu hian a fanu chu mu to lowa ti chuan in kan pu hian mo a fanu hi tun thlengin la zong ani kan pu hian in a fanu omna ko mu thei ne na chuan in dollar noi khat pe ka ti amania dollar noi khat chu tam takani ke hian muila ka ti kho pasin chu tiang zat poisa chu nei la chuan mo he office a hin ka thok to mi lawang ke hi ka sum donga ka hausa chak ngotang kan pu sei dan chuan in sum donga kalhmain anute hne na afanu hi da ma se ron le le chuan in afanu chan chin reng hi a hreta ho lawani anute po chu abo makani antia Jeff wa chuan in thalak chu an en wangwanga a mu to nu chu anga ti ve hle mai an huwa chuan ron tong chuakim a mel hi chu ka mu to nu chu ang mole helai kan office ko ta thil e tu ron zong thin ka chu ang ka ti viawo ma se kan pu pon kha chu mu ji om sia ma se chu tiang lam chu ke chun ka ngai sak pe lo ni kanu hne na kar thar lei ka dila kanu chuan in kar thlui che tok mai min lo le sakania antia jirom chuan ani mo ma se chu pon ni se inu le ania lom takini pom mai lom ni ke he office a hian he le chen hi ka thok to ma se tun thlengin ke chu bus le taxi kala culture charani nang chui van nei jok ngotalom inu hne na chon lom thu hril molang che ti in a thian pa chu afuya Jeff chuanin thil dang dei huan loram in mun ti velte leidu hremia lo mo kan in social de ya helai kan office nai vaya in le lo han nei hi ke chuan ka du ni leidu hriat mel chuanin min hril ro an ti a Jerome chuanin engtin moi ti a in mun ka hral du a ti in an zot le a Jeff chuanin oni e kanin soka hrawlanga helai hmuna in hun loram thadeu hlek ka lei lenga tin kar ka lei bokanga chu ka du ni chu ba chu ngai to ka nei lo hrim dam chung toite ya hreom dewa in siam ka pe te ulo mai mi hring tan te chuan nom sakhi lom kan du ber ti in a thiam pa hne na chuan an suya Jerome chuanin ani khop mai kan pu hi ka lo hrilange kan pu hianin a leidu mai theiani an ti a Jeff chu pur sot le mai ani tak mo ani chon kan pu number po kada save lowa kan pu number chu save ngai ani chu arang theiang bering ke hian ka bianga hral ani ka du ni an ti a Jerome chuanin an pu number chu an hrila Jeff wa chuanin a save ta ngala ni kha chu Abigail chu bazara chuak tur chuan akala ma se konga kallak lo lai chuanin a motor chu a thi ta mak mai chu ti la chun Lopez chu kongpuya chuan a ron kal ve mek boka chu tianga a motora thi ringot awang chuanin Abigail chu motor tang chuanin a ron chuak ve mek bok motor chu a thi chan chu engma hrebok silo chu ti la chun Lopez chuanin Abigail po chu a ron pan nai ve a an pahnia an han in muthu chu makan ti dun hle mai Lopez chuanin Abigail mo ti in hlim takin Abigail chu an ya Abigail po chuanin Lopez ti in alo ko ve bok Lopez chuanin khongai kaldona hei motor ani mo motor van nei nal em ve ti in Abigail chu an zota Abigail po chuanin ka motor chu ni hi bazara kalkatuma ma se hei helai ka kallai hian motor hi athi deya athi chan po engma ka hrelawani ti in an hrila Lopez chuanin ngoi ro ke hian ka siam thiam mai theia ti in kongsira chuan awatlan ngalwata kongsira lungchu wala in motor zama chuanin a mang ta ngala motor kam hmu chuanin Abigail bula chuan ron tlanin aron ni sen sena imo motor che siam na chuan keipo ko mun tolom engmo chen chu ka thiam ve to nia ti in Abigail hne na chuan an suya Abigail chuan makati mel hle mai engtin mo ti in an zota Lopez chuan motor che siam na hin ka kalmun to lutuk an tia Abigail chuan ani chun han siam tha thei lo la ka van ti ve ka kalna tur la bok sia chu wang chuanin kamang ang man lutuka mechanic han ko mai tur pok ra bok si lo ti in an lo hrila Lopez chuanin ni etero ka siam tha thei mai thei ni ma se pa thlak velangai chuanin a buai thlakang man ro engma kala ni lo nia
thil ho tham te ni chuanin ka siam thei mai nga engpo ni se achunga hi ni lo omanga star ro ka ti ve le lo sa tanga ke motor malama ko mangai don boxi ke rong kal kol ron kal kul ai chuanin ti hian kan siam zo ma zo kin ka ring tlatani atia Abigail chuanin Lopez isiam thiam tak tak me mo ka motor hi che khat khop maya voi khat ma workshop po kal lu pui lo ania achhe na chan hi ka hrelo reng reng atia Lopez chuanin min van ring lo ve ka siam thin ka ti chu an bula po ka om thina min siam tir ve thina lom ani chun ei tur te min pia chu mi chu ka hlo chu ni mai ma se mo sulai tho chu bala ol lu tu ka thuam no in thlang na tur ka nei boxi lo ka bal vak zela ka thok du to hri lo lom a ai chuanin mundanga ting hin ka kal kual jok thina ni hi ka soi hi I oi lo vela I oi lo chuan han in fi ila ti in Abigail chu an chau fiam vela Abigail chuan ole ole ti in Lopez po chu motor malama chuan phur tak chuan atlan phe ta ngala chumi hnu chuan in Abigail po motor chunga chuan aluta relo ten huwa chuan Lopez chuan in han sta chin te le ti in Abigail chu aron ko ngala Abigail po chuan motor chu han start in arin lo dawin motor chu aron nung thei ta ngal mai ahma Lopez chu awa ko ngal wata chumi hnu chuan pona chuan ron chuak le in Lopez ne chuan in an ti dun ta Abigail chuan a hrim hrimin enge Abigail omzia in thuam na te hi ahma kha chuan in inu te khana ompui thin chia tuna ti hian ni omta nia avan mak ngai ve ti in azota Lopez chuan ni etero mi hring nun dan hi mak khop mai tikhan ka thingpui dor thona te khanin min bana dotin min puwa ma se ka ti ni mi alawania tiang hianin helaya kholai vela ka wak vel ta mai ani hi ma se mo kanun hi hlim ve theilo tuk ei tur kan hmu tam deule kan ei tama kan hmu tlem deule kan ei tlem ani maya ni tina tho chhuai ro chu ngai ve thoni he tinga ko omta ga chun taimak lo poimo je te hi ka zir chuka ni tin hian zir lai ka zir thara ni ringot tin mo mi je te hi hriata ol du lutuk a then mi fel deuh te kan tonga a chang le mi sual deuh te kan tonga mo ti in nui ver chung chuan an suya Abigail po chuan ani chuan in ni ti ni wa ka ni mo an ti a Lopez chuan o ni ti ning ka kala ria da tur mu mal kan nei lowa varanda te garage te ka ria ka ma se mi sual hi kala tong mi lovin ka ria chu ti chin lo se chuan kanin mu to mi lawang an ti a Abigail chuan in ani tak chu mole ani chuan in ti dan ka ria ka rualin local la kan ina om dei ta che tuma ompui nula kan nei hlenem kan inei omanga a tul tuli thokanga ni mai lom ti in Abigail chuan Lopez chu an soma Lopez po chuan lo rem ti in an nui var mai Abigail po chuan ani chuan kal ngali la ni mai lom an ti a Lopez po chuan in ke po ka in pe ye ani chuan omna tur ka nei to ni chu ati a Abigail po chuan chung khat angin kan kho sa to nga ni mai lom alo ti ve a lim takin Lopez po chu motora chuan a chuang ve ta a motor chunga chuan an ti ngal bora chumi hnu chuan in an tlan ta ngala tlai lam malo ni a Jeff chu ina chuan omin a thil ei pa chuan in anu chu a ko vaka anu chu ei theilok lo le ngal chu ti lai chuan in abula chuan Lopez chu aron tlan phei wata Lopez chuan in enge ni ta inu chu in thial lok ani kha ti in an rila ma se chu tinga an han in en chiang chu makan in ti dun hle mai Lopez chuan in nang mo atia Jeff po chuan in nang mo ti in an lo zot let vele a Lopez chuan in o ke ma ngei kha kani e sulai I an khum ngei kha kani ma se inu ne hin kan in mer rita inu hian min hroi hong ani in ina hian ka om to dona in na thul ang ka thok to dona ni chu ti in mel him sar hian nan rila chu tia soi lai vel chuan Jeff chu alo nu na sa hle mai an huwa chuan in kan ina hian kan na ron hroi hong chemo kan ele in hi siam don ti naim ni enge je ka war tha thiam lo ve lo nein kan na chhor chenge nang hian min pui don mo ka tha thiam lo tak zet ani kanum pui nu la tur ni mo kholai bul hlo bom hai thin kha kanu ina ron hroi ho chemo ti in anzot elvela chu tiang te je ka Jeffan an tong khuma wang chuan in Lopez chuan in nuam lo chu ti hle a ngoi reng chuan dingin chu ti lai chuan Jeff chuan in ala nui so na sa hle mai Lopez po chu an nui lui ve rama ni inu nen hian kan in mer riata inu hian in helai om tur hian min soma ke chuan kalo ti mai ani a tul la ka pui don chu ni mai rong te ka bolanga chuat te ka notanga a tul ka thok don ani chu ti in an changa Jeff chuan ani tak chu ahma chuan in ni
kholai a mi diu lo e thina tuna po irila tram view ka rengani ke ka rela tram lu tuk lewa kha e ta che ti in a e tur chu an lek ka nga lopes po chuan in lo lak ve mai chu an tuma ma se chu tia lak ma chuan in chuata chuan e tur chu a le bota daya chu tia le bok no chuan in Jeff chuan lopes chu tham lo ti hriat tak hianin an nui khum kual vela lopes po chu thina rim ve hle a engei thil ti hi om zia le in hmuhsita po hian in hmuhsit chin to khi om ve ania ti in an hrila Jeff po chuanin o a hma khanin le thil tla poi e thina tuna chuat lai thil tla ni maya chuat lai tla te chu aten om hleinem kanin chung chu ten om reng reng hleinem ente mo ti in a thil leibok te chu a phei khok chuanin an rap pher vela chutia ra phel pa chuanin hetia kara pher ai point solai kholai vela bol hlo boma mi kha chu aten om dei zokolom te khani du chuan pur takini eidonia te chuanin helai chhul vel chu inot fai lenga chu chui na chu ni mai lom ni kanu pon helai hmuna ron throi ho na chan chu ni garingani antia lopes chuanin alu chu an thing na na a inu chuan hei hi hria sia chuanin a hauna sango tangche an ti sapa Jeff chuan ngei om taka kut te chu han phar kual velin a mel te chu an siam che kual vela imo he in chunga hian fapa duat kani hi kanu chuan min hau phal ozong lawang imo he in chuang hian ke po hi kalal ve tok to ani tuna hian helai ka thil ti bo khi idu le I enga nang hian I thian fai vek turani ang ka thu thu om turani kan om pui ni a chuwang chun engtin ma min soi chathiang lawang helaya ilo omani chuan ti tur ka ti chu I ti don ani hrim hrim chu chu hriang che ti in akal san ta maka atu kalo ni a mun pakhata chuanin Jeff le Jerome chu in mu in Jerome chuan Jeff ne na chuanin an office anin dai deuh wanga in ban thena ngai thu le ban then zinga Jeff chu atel thu chu an thrila chu thu hria chun Jeff chu a thinarim hle mai engtin mo nang hian in kan pu hne na min lo hek zo ka ni lo mo ka ban lo na tur te pon tran min lo lak pui ve tur lom he tir ngot chu na chi lawang karon thok thar dek deka min ban ngal ringot ania engtin nge ka thian te bula po ka soyang antia Jerome chon ka thu eng ma solai office a chon om lo ke min pu reng reng sung che enge chu tinga min pu ve ringot ti in a thim chu arim ve hle a Jeff chuanin o a thok senior zokinia nang talte chuan min chan ve ka be seelom atia Jerome chuan a kor ma iptea lekha chu han phor malmal pa chuan ente hei engma soi thei ka nei lo ni hei hi ibana lekha chu ni e ti in an pe ngala Jeff chuanin tuna voina tangin mo ti in lekha chu an ena Jerome chuan oni e ti in alo chang ve maya Jeff chuan lekha chu an en chianga awa han boi thak ve thakhat em po office a kala thok lo ania antia Jerome chuanin soi thei ka nei lo nia poi khop mai ma semo ram chung chang kha chu kan pu hne na kalo soi pui ve to chenia e phone to mai theya adu mai thayani atia Jeff chuanin imo nang nen hian thian tha kan ni to lawang nang hian min chan ei lawani hi ti in thin rem takin an kuma Jerome chuanin chuti zonga ila don ani chuan I thu thu le ka chan thei ni miau si lo lom le ani chuanin ka kalsan phot mayang che mang tha mai le thian pa ti in Jeff chu a kalsan ta ngala Jeff chu Jerome chu a NG renga shrep tak chuana awa han boi thak ve mole engtinge ka ti sel ta kang ram chu ka hral ngei ngai ni chu puisa ma mo na ka lain thian te bula ka in soi thei ve to sin le a ti nunga anua chuan Jeff wa chu an ina chuan hongin anu hne na chuan a chan chen chu thin rim takhianin a hril ngal bora kanu thakhat em po ka tho hmain ti hian min banania a om zia ka thiam theilo ani ka thian te hian min I si ka nga do tin min pu kan pu hian min ban tirani ka ring tlatani engma office a son ti sul ka nei lawa ka tlai ngai bok heklo antia chu ti lai chuan Lopez po chu ron enroll ve in awan mak ngai ve chu tengin chan om lovin min ban ringot po ka ring hleinem mi in dai lo po ni sela a hma in engamo in hrilok te tal chu an nei ka ring ania nang hian ni zir lo viau po ni mai thei ania hanin ngai to chiang te imo in office ko ta khan kanin mu to tero khami chung chang khai hriem khang te po kha an lo en tharu reng che po ni mai thei ani office a thok tur chuanin mi hoi home ten mamo nang chuanin kholai khatia bol hlo bom ka hai mai po na sataki min hawa min deu so velania khatiang mi zia chu office a thok tan chuan an du pon du lo mai thei ni ente mo ka zil phak chu ni haulo
mà se inu ang hianin fel takin om tum ro inu anga ngil nei le hoi homi ni chuan mo khoi office a po hian an du hrim hrimang che chu chu hriamo an tia anu po chuanin adik chia lopes soi hi dik chia ni an lo ti ve a lopes chu han tong chung zom le in Abigail hne chuanin a chhun lo che hi chu a poi khop mai ti in an soya an hnuah chuan Jeff chu ron tong chuakin in om lutuk nang khan min zil ve le khang lang ania mi ril ru ha te reng nen i mo engma poi ka khoi lo in chunga so office a son ni ni ba kala thok lo ania chu tiangin han hoi khoma hoi hom lo na tur pok ani lo i mo kanu chhun lo te min ti ve lo mo nang kha ron in rol re reng sung che he ina tang hianin no chuak thei che kani hi hriam ka no chuak mai tur che nia ma se kanu wang liu liu hin ka no chuak lo wang che an ti a chu ti lai chon Lopez chu alo hlau thong ve hle mai anu chuanin ngoi makro khati khanin ron an khum reng reng su ka duwa helai hmuna om tura ka so mania ani hi nula fel takani hi an ti a Jeff chuanin eng ang pon fel ma sela mi ril ru ha buai lai lai a in mel hriat tha pok ani lo chung khat pok ani lo tiang hian bana lekha kan hua min lo zil ve khang lang ani ti in thin rim takin an ni chu akal san ta nga la chute kal hnu chuanin Lopez se Abigail chu an ril ru chu a ha dun me hle mai ngui takhianin Abigail chu do kan bula chuanin a thu renga Lopez chuanin lungai ma ta che puitling mi pa puitling ani towa na te chu la mule em ang chu ti in Abigail chu an tong thlamuana Abigail chu ron tong chuakin ka fa pa hi chu puitling thei thlot lawani ti hianin na an mu ve dek deka kalom ve khop maya ma se hei ni ni ba ka thok man lawania motor thar te la ngen deuh deuhania an tia Lopez chuanin ani mo enge motor thar chu tan tang kaina nge nang hian a hma in lei turin in tiam to zo enge zia ka fran tha thiam lo ve motor thar lei te chu ti in azot he ho a Abigail chuanin kan ina tangin office a hlat em awangin motor second hand kalia chu lom tok lova chu wang chun motor thara nge na ni ti in an hrila Lopez chuanin ani mo ani chuan lo holo ta la nang mani ti kholo pakhat ani chu khatiangin ti lo la ama tho chuang nge in ti ma sak tir la chu tha turania mi pa hi chu an boi thak zong ani hi ti hian fa pa mal nei chu ni neya I duat em ma se ani chuan thatlam a in chiat lama pan tel zong ani hi tu na in hena ka soi hi I huat lo ram ka be se ni kanin mer thia that wang liu liwin he thil hi khril ngam che kani midang chu ni la chuanin ka khril ngam mi lawang che an ti a Abigail chuanin nge ka huat ri ngotang I soi dik chialom keima thiam lo vekani tuna hianin kan ram thal thena te min lavawa a thal then lawang te pok a soi thei lawani ka ril rui ha tak zetani atia Lopez chuanin engpon ni sela athil ti tum chu kan dan char charanga ni chu he in mun ba ki mun danga in munin nei mi lawa helai in munin ti ral chuanin nakin zela ani pon fa neinga atana boi thak don alom atia Abigail po chuanin ngun takin chu alo ngai thavia adik chiani ke po chu ka ngai dan chiani nang hi kan ta ni thalo ke min fui thang tu tan hianin helai hmuna hian pathianin a ron tir chen hi nang hian min kalsan mi su o ti in Lopez chu an soma Lopez po chon Abigail kuta chuanin han koin te reng mai nang pon khulai ka wak vai mai tu ti hianin helai hmuna min hruai luta chu wang chon ke po hin ka thla thlam hau don lo cheni kata ni lulu tukani nu thata kini e antia Abigail chuan Kalome Lopez kata ne iom reng don chuanin engma ka hlau lawang helai ram po chu ni e hral ma sila nang hian min dan pui angai ni chumi tu chuanin chakna min fui thar tu hi kamamo rengani atia Jeffarel ru ai ro chuanin an in hun lo ram fal rungot chu ala chara atum lok ang nge chuan Jos ne chuan in mu in George chuan ani chuanin engzatin nge chulai mun chu ichiar hrimma chu baka sui selna te omlo mo atia Jeff chuanin a chiana za chu an rila George chuanin ani chuanin tuna hian ka payment ngal thei chia nang hianin an huai sui sel le vai chuanin ka du mi lawania mi pa in engkim fel taka kan soi to hnuwa thu su level hi ka ti chi ni lo hrim chu wang chuanin chiang takin tuna hin in ngai to le la chu I in mun I ram chu hrale du tak takem tin I hral hnuwa in chia lengam ti hi in ngai to thale la ka du ni chu tiang hun tur po chuanin kala ngak thei chenia
voina poisa pe nga lo pon kala ngak thei lo tuk che nia an ti a Jeff chuanin akor chu han siam thate tein keipo chu tiang chu karel ru om dan ani ngun takin ka ngai tua kan in mun chu hral ngei ka du ni an ti a George chuanin tuna chuan ani chuanin a chiang thokat tu e nangin hral tura I chiar angza chia chuan ke chuan ka lei ngamani tlom pok a dil mi lawang che heta hian poisa oma poisa po heta hian a kim thlapang I du chuan I chiar do ni ti in dokana chuan briefcase chu an da George chuanin an beng thak thaka Jeff wa chuanin briefcase chu lo la in alama chuanin an pot phaya chuti la chuan George chuanin I du chuan I chiar vek thei ania ti in a lo hril ve bok Jeff chuanin briefcase chu han hongin a chunga chuan poisa chu a lo om tuara poisa chu ata tura ni dona a hreda wang chuanin a hlim hle mai chumi hnu chuanin poisa chu chia lem lo chuanin briefcase chu an khup le a chuta ron tong chuakin ka chiar kher lo mayang a clip om dane hian ala kim vek mela chu wang chuan chiar kher ngain ka hrelo tuna chuan soram so ita ni tu e ti in an hrila George bo chuan a tha chu tuna chuan kan in rem ta e ti in Jeff wa chu a chuak ta nga la atum lok ang nge chuan Jeff chuan motor tharte chu a leita nuama tin poisa nei boka a khosalian hle mai ama motor po chu khal pelewin driver te an roi kwal vela poisa chu a mang thiam lo hle mai ma se a hmalam huna enge thleng don ti reng chu a hre hau si lo an in bera thal do bok sia ma se inda la le bok si lo poisa la chu a mang na sa to ro pui si a ril ru po chu a boi ve sot hle mai ne kha chu nu nen chu ti dunin anu hne na chuanin a che dan zong zong in a hral vek thu te chu a soita a ma se mo kanu a lei tu te chu an hausa tun thlengin hei in po eng tin ma min la rom biak lo hi kan la om reng thelom in dang te chu nakina kan la ngai tu mai don alom lungai ma te che kanu ti in anu hne na chuan an soya ma se nu chuanin eng tin moi ti a vai mai hral vek I hral then chau tura ka ngai lom poisa eng ma min pe box si lo enge om zia ti in anu chuan thin rem takin azota Jeff chuanin a vai ka hral lo te chuanin ka duang thil ka lei theinang nga tinge ka nu min hau reng mai le nin om nu tuk ka kal dei don ti in anu chu kalsan chu antuma ma se nu chuan ding tur chuan a ko le a lo ding lok te han soi chiang lo lo te ti in anu chuan azota Jeff chuanin enge soi chiana ngai na ka hral vek ani mai kan in hi ma se nei tu te chun hausa eng malaron soi lo hi an ti a anu chuanin chu po nei se eng tika mo chuan anon soi hrim hrimang milak tak lo takini ke ni hian in kan nei don lo ni hi atia Jeff chuanin kanu kalangai tu me ka zela lom lungai ma ta che he ti hian a enga ma mai min haw vak zela puiting ka ni ve to hi a ma pun ka soi to khopuya kom du to ti ka hril to che kha ti in akal san ta ya Jeff kal nu chuan anu chu lungai hle a ama hriat tok lek chuan han phun chuakin phapalak tak lo tak kan nei ni hi ti hi chuanin kan nei zong zong kan ro zong zong chu ama na tiralani ta anu kuta cheng khat ma aronda bok si lo eng tinge kan kho sak chun som ze lang ti poi hriat thiam van har em Jeff karel ru fa han ti ha tak em atia chun hulamania arin lok ange chuanin anin leitu chu an ina chuan ron lenga George chuanin kapi ifapa nen engkim kan soi fel vek to tuna hi ka ngak rei to khop mai chewa he ka in hi ka chei bol ve du to ni atia Abigail chuanin kapu reilote talmin lo ngak thiam tuna chuanin omna tur kan nei hri lo ani atia George chuanin ifapa nen engkim kan soi fel vek to voina la la hianin chuangai ani ti in an thrila Abigail chuanin a mui chu a hup choi choya George chu tong chun zom zelin ka ngak rei thokat to chawin ka hria chu wang chuan in hriat thiam na ka ngen zo ka ni e atia Abigail chu ron tong chuakim chu tiangin ka fapai min hril reng reng hleinem ka hne na soidan phei chuanin a hausa alaron en kol lok man lawang ti in a soya a hrim hrimin engzat chen nge kan in hi hral hrim hrim poisa chu engzat ma min pe bok si lo ti in azota George chuanin a leina zat chu han hrilim chiang takini fapa kha ka hril vek kha me puizik hoi hoi lo na in mun ka do wangin in mun ka zon lai takin min zora ke chuanin a chherna zat ang chuan ka lo lei ve top mai ni ifapa chuanin ani le poisa chu engzat ma pelo chemo ti in azota Abigail chuanin
min pe teu lo mai chu tiang za ta ni po chu ka lo ring lo hrim ani a hrim in kapu I khongai na ka nge na ni re lo te tal chu he ina hian min la om tir te in lo tu dang kan zona ngai ania atia jor suanin in mi hriat thiam na ka ngai zo ka ni he in hi chei bol vata lu vat ka du ni sulai khopui chunga ko om pe bok silwa so ka in mun so ke po ka zuar ve me ka min an nei chuanin in ka nei lo ani maya chu wang chuanin helai huna hian ka in suan lu vata ngai ani an tia Abigail chu an ngoi wanga awa han bui thak thin tak em chu tiang ani ti chu engma ka lo thabok si lo a hrim nga tinge anu kala dama nange ni lo lei sak chong ni ti in thinrim oki deuh hian an hrila George chuan alukhum chu han phelin dawhkan ah chuan an dah te a I mo kapi he mi chung chang hi chuanin I phal lo ti reng engma ka hrelo tin nuwa nei ti po ani chuan a soi chuang bok si lo wa tin he in hun hi ama ming nge ya oman to bok si a chu wang chuanin ka lo lei tamai ani he in hun ka le wang hian nang hian min dem ngon na tur omin ka hrelo ni a chan chu adik takin ka lei thlapania ka soi to chu in hrem zan in ba khelai hmunah hian in riak thei to lawang a ti ta mak mai Abigail chuanin o chu tiang thu in ti te chu chi don em ni a ma te pon lo kal ve om che lom chu tiang in kan lo in ring lok thei ringot lo kan la tur kan nei lo ka ti chu in dang kan nei lo hrim lom a ti a George chuanin eng tin moi ti a ma pon ka hril to che ni lom ni I fa pathiam lo ve ka ni chu I fa patne na mo eng kim chiang takin ka soi ve ka ni hemi chung chang a hi chuanin ke min dam lo la I fa pa chu I du le I hau jok ton nia ke chu mo ka ina ka ron kala ni maya chu ti chuanin ka in lua tu te chu ka lua du to thu ka ron thril chewani mai nang ni hian a thlonin in lu rei to khop mai ati khuma chu ti la chon Jeff po chu lo ho mekin Lopez chuanin Jeff I lo van ho harve inuin in lenga nei ka hria anin biak dana khanin ma se engma ka hra lo ani atia Jeff chuanin eng in lenge munile ani eng ang mel pu ngei hrem ti in azota Lopez chuanin ai ka hrelo reng ma se hnung lama tang chuan ka hmuwa palian vak lo ning ka hria eng lam ngen sui reng chu ka hre hau lo mai ti in alo hrila Jeff chuanin ani mo ani chuanin kan in leitu te khan ni mai thei ni ka ve lama tang hian ami anon kal ti in azot le a Lopez chuanin makati mel hle a eng mo in hi hral tak mo ama khan thala khani wawa I hral tak po ka ring lawa atia Jeff chuanin poisa ka duwa chu wang chuanin ka hral ni mai ni khoilama tang chuan nge nong kal ti in azot le a Lopez chuanin nang hi wa han mol tak I soina lama tang ngei khana rong kalani ti in a hril le a Jeff chuanin ani mo ani chuanin kha pa khani hrimang ti in man mo takin anin lampan chuanin atlan tawata Lopez po chuanin a zui ve ngala Jeff chu man mo taka in chunga chuan lutin anu bula chuan kalin anu chu ku awata kanui tha mo ti in anu chu an nei ngala chu ti la chuan George chuan akut chu an kuang ku te a chu taron tong chuakim ente mo Jeff inu hne na hian eng mai la sei chiang lawami I hne na eng kim chiang takin ka hril to che kha voin tlaya hilai hmuna ka ron kala inu chuan eng ma hrelo angina lo omani zan in ba hilai hmuna hian in om thei to lawani atia Jeff chuanin pu George min hre thiam te kanu hi eng ma ka lo la hril man lawani hi atia George chuan tun thleng inu chu ila hril man lo mo ni tin zan tin inom ho ani lom ni tuna chuan mo ka thu hi ka sut lawang a chan chu mo poisa ka pek ni chi khanin chiang takin eng kim ka hril lok vek che ni kha o atia Jeff chuanin kati palutuk ma se ke ni hianin in mun eng ma le kala nei box si lawa mi hre thiam hram te atia ma se George chuan e tum lo mel he mai eng tin moi tia ke po in ka zuar me kalom zan in bak in rek thei tol wang ka ti chu atia Jeff chuan anu chu enin kanu lo ngoi lok ro antia an huwa chon George ne na chuanin min hre thiam kan ngai ani nang pangil nei takinia pa hausa takinia ri an tur kan nei reng hleinem tle min hun min po fan sak le mai te ti in angen le a anu chuanin boya kalau ngen ngun to lutuk ma se inga ma min ngai lawani ti in afa pan he na chuan an hrila George chuanin ni min ngen ngun alom ma se ke chuanin ka thil ti to chu ka ti pur thri tu na hian ka thuin zom don nge police ne na ka report don chu an tia Jeff chuanin khongai takin police a chuan men report lul su ti in an ngen ve le a George chuan
anh ni chuan ka thu hi zo mula ni mai ke chuan in mo tu nei chuan lam kha chuan lam tinga ka ngai lo hrim hei i in mun ka leina po thla khat chuang ani ta chu wang chuan in tuna ka thil tum hi chu ka tum tlang ngei don ani he in hi ka lu ve du to ani ka chei tha nga nuam takin ka lu du ani atili a Jeff chuan in nang hi pathat tak ni nan sui thin chia ma se pangil nei tak chu i lo ni hi kongai kan di lom chung po he tianga min hot chu khi chu ila hra ve khopang i du ang nge chuan in helai in atang hian kan chu khopang kanu nen he kan chu kang ma se tuang big hau lawang ti in an trong kuma George chuan in engtin moi suya ati lai tak chuan in Lopez chuan in Abigail chu aron kowa chu or heda wang chuan George po chuan in athil soitum chu han thulin angoi ta maka an hnung lam local chu tu nge ti in aron le hoya chu tiaron hoi che chu aming phok chiang hle mai Lopez po chuan mak ti takin George chu a en ho rungota chu ti la chuan Jeff le Abigail po chu ngoi ringin an lo ding ve rengot an hnuah chuan Lopez chuan in kapa ti in a kota a George ro chuan in ei mei po tum lo chuan in Lopez chu ala en renga an hnuah chuan George chu ram phun chuakin ka fanu in biak lokan ngai ani hi ti in pona chuan an chuak dun ta a chu te pon an chuan hnu chuan in Lopez chuan in apa chu thin rem takhian a an khun ngal bora enge ni kapa ziani nang hianin kum som ni ka nei min kal sana tuna he tiang hin ron let le a ke hi min ron zon ni tum mi lo mo ke chuan in kholaya bol ho bom te kalo haya re thei takin fanu hi kalo om thina sin tuna nang he ti hian ni lo om le si avan mak ngai ve ti in apa chu an thrila apa chuan in boi ke hian ka zong lowa che mi ngai amo ka zong na salu tuk che lom i mo ni ti hian ka ngai tu thin che ni khatia ka kalsan che kha ke po ka in thiam lo lutuk ma se in te kha la miawa e zunak i ma khwa ka ma khwa tur ka ngai tu ngai boxia chu wang chuan sum dong ka chuang ngai ni atia Lopez chuan in chu po ni se ka nu te thi thu te khei hre ve lom ni khatia ani te chuan in ke tuin nge min en ko lang ti te po i ngai tu let ve lom ni khati ngang thilani te chuan nang poi sum don na tangin ron le vat la ni mai lo kei ifanu hi enga tan ma min ngai lo tak zet ani kapa te ka ron ko chapo kha ka in chir tak zet ani an tia chu te te fakowa afanuin atong khuma wang chuan jorsu alungai hle a chu ta ron tong chokin ka fanu imirin ang em mi sul hi kan ni lo wasin inu te hne na khan puisa engmo zat nang enkol nan che kan hu chi a te chuan ngai ngam takin ka kala ngai po ka ngai thin veu che ni an tia min ngai lo niang chu eng ma po min ngai tu hle nem min ngai le min ngai tu chu ni la chuan mo kanu te cham chin a ma ka suyang khanin e hriat vele i ron hong hrimang ifanu hi enga ta ma min ngai lowa he kho vela kom ti poi hriat to lo kho o ti in apa chu an khum le a George chuanin boi eng ma kala soi chian mai nang chu min an khum hal bora inu te kha athi ti reng ka hrelo athi ti ka hriat chuan mo ka ron ho ngala lom ti in an hrila ma se Lopez chuanin a oi thei tlat lo ka oi lo to pani dot soi reng suang che chu tiangin in soi thiam reng su ti in apa chu a an khum vaka alung chhelu tuk chu amit tui chu a chuak ngei reng bok George chuanin a fanu thu soi chu do photra hria in ngoi chu a chu ta hri zoka Lopez po chu ala ang chun zum zela i mo ka pai riem ifanu ka ra thei zia hi kanu te khan mo a thi khan eng ma min hu chia lo wasin ani chuanin kanu te chu poi sai pe mo i pe lo to paniang chu kanu te khanin ra thei takimin enkol ve bokasin ka hun lo man liam to zong te hi nang hi hril ta vek cheila chuanin nge pator tan po nang chuani du lawang nang hian ra thei takin min siamani atia George churon tong chuakin boi i ang hnem tok to viavin ka hria ka so hi han ngai thave photla anti te a Marcelo Lopez chuan ala du tok hau lo eng tin mo i soi chu ka ngai thang mo in soi thiam tum le na so om i soi zong hi ka oi don hau lo ani o anti a apa chu an bu ngat ngata chu ta ron tong chuakin boi ni e ka soi zong hi oi la ka ti po ni chu lo ma se thu dik vek ka ron soi chuak don ani ka ngai tu em che ka ti a mai ka soi ka chu thu dik vek ani e helai hmuna po inu te thi ka hriat ve le ka ron le ani ma se nang chu i lo om to box si lo phun thana ka zong ko na sa che a ka zon na sa je hi ka nau te panan hravekang ti in an thrila
chu ta lope su ron tong chuak le in kapa tok ri eng angpon in soi thiam thum ma la I thiam lo ka ti tho tho ma se kapa ini na angin kapa chuan kalapom thei tho che nia ka tor zung zung kha ka ngai tu le ta na le hre ka ti ma wangim kalo an khum na sa che po ne mai thei ma se mo nang pon ka ton zong zong kha han tong ve ta la chuanin ke a hian ila ang na sa jok mai thei ani in sum hi har ka ti ni kapa khatiang hreom taka ka om lai zong zong in nang chuan idu du I nei thea idu du I ei thea idu le kor thar nei thea idu du I lei thea ni ma se mo khati hun chung zong khani fanu chuan in mi du lo nu hlir kan la in kan eya kan in thuama mi musina tin reng an oka an tong kam tin reng kan donga chu tiang chuan in hun le ni ka mang liam asin hreom hi ka ti ve thina ni ma se tu na chuan in soi tawng khanin kapa in miau sia ke chuanin thin lung takin ka ngai dam thei che ni ti in apa hne na chuanin rel puitling tak chuan an soi dap dapa jor chuanin ka fanu nang hian min ngai dam lo ma la ke hian ka dem reng reng lo che ni e hre om tam tak chu I tua don ngei ti chu tuna I om dan I om na hmuna tang po hian ka chiang reng ani turami te po hi tungen ni ti engma ka hrebok si lo in lai chin na in nei don lo ti chu ka chianga an ni hi mi tha tak pon mai theia I lo om chu dana hian eng tiang in nge nang ni le an ni chu in lo in kom ngaya in lo om ka hrelo ni an ti a chu ti la chuanin lope chuanin ni ei hre reng nang an ni hi mi fel tak chu an ni reng ani I mo kholaya ka om lai an ni chuanin om pui a min soma an ni wang liu lewa dam thei ka ni hriam an ti a George chuanin an fel hle mai ani chuan an ni chu loman ka pek ve ngai ni chu an ti a Lopez chuanin tuna hianin an in hi leitiro ti in apa chu an zota George chuanin o le nge ye khopui chung kha hreom ka tia helai mun fian rial hi ka du wangin he in mun hi kale ni he in a in mun chau ni lewin a in chop hian kale ni chu kan pa fa hian helai mun a hian kan khosadon ni ti in afanu chu an rila chu thu lope sin nan hria chu an nui chuak de haka chu taron tong chuakin kapa helai hmuna chuanin ni e idu ange chung ka khosa mai thei ma se helai hmun hi an ni ta kha ni sin ani Abigail kha khongai thak lutuk he in hi pele le ram ro ti in apa chu an nge na George chuanin enge mo ka fanui sei om zia chu le puisa tam tak he in le nan hian ka senga sin chu tianga man to to ka le an ni han pek le ringot chu enge ka tan so tang sum tam tak puisa tam tak ka hlo ni ringot alom an ti a Lopez su an tho deuh hoka chu taron tong chokin kapa an ni nu fa hi an khongai thak lu tukani abik takin Abigail hi ka chunga thalu tuka chu wang chuan engamotal ti sakla ka du ni he in mun hi leito mala engamotal chu ingai tu ngai ni an ti a George po chuan afanu thu sei chu ngun takin alo ngai thla an huwa chuan on tong chokin ka fanu tuna chuan chuak phot se nakina kan ngai tu don nia atia Abigail tunu fa po chu an ina tang chuanin an chuak ta phota Lopez in apa jo sangen sak angin jo chuanin Abigail tunu fa tan chuanin in tereute a leisaka chuta chuanin an nu fa chuanin an khosave rak thina ni ei zona dangan nei lo wang chuanin kongkama chun ei tur zual chuanin an thok chuak thina Jeff wa chu in chuak to in na tho angai ni ti chu aril ruwa chuanin alien tabera anu nen chuan ni tin chulai hmuna chuanin an zuar thina ni nikhat chu chu tiang boka anin zolai chuanin Jeff chuan anu hne na chuanin kanu ka pe to lo ka leng ve du tonia an ti a chu vele chuan anu chuan kong thren la inu vuak chu an tuma ma se Jeff chuanin kanu ka ti mai ni kha ka fiam che ni kha I mo ifa pa hi ka har chuak to tak zet zelani voin ni leng in helai hmuna hian na ka tho pui don che ka in zuar ve char don alom khati ka soi khan iril ru om dan tur kha ka hrecha ka rom fiam ve mai che ni kha ti in anu chu an rila chu tia soi zo chuanin ni hliap noya chuan an kal phea chu ti lai tak chuanin Lopez chu aron kal ve chia bok Abigail ne chuan an in ku vonga chu tinga kholaya an in zuar mu chuanin Lopez nuk chu a ul lo theilawa Abigail chuanin ka fanu ngati khatikha tra anal te poi wa han nal reng ve ti in atra chan te chu an zo luama Lopez su ron tong chuakin I mo he tianga in khosa ka mu hianin ka nuka ul lo theilawani in dam thrim em ti in an chan chin chu an zo ta Abigail chuanin
imo Lopez kan chunga hian hi thalu tu kania kan dam tha ni hei kan resen na po tha lom ti in Lopez su an ko le wanga Lopez po chon lo ko let vele in an nuwa chon Lopez su ron tong chuakim ni danga po he ti hianin in nu fai in zuar hi ka mu thina ka pa hne na voi tam tak ka soi thina ni ke chon ka khongai thin ti cheu hi chu nang ni chon in rin hlel ka ring lo reng ani a chan chu nang ni hi ka chunga in thra ema khatia khulai ka wak mai tu nang chuanin ina awmpui ta min soma duat takin nang chuan fanu ang main min enkola keipo khalai in ina ka om chung khanin tlimni kveitam takka nei thina sin khang hun te kha ka ngai tua tun ne na ka din mun in thlausia te hi antia Abigail chuanin ani khop mai te ro tuna chuan hausa fanu ilo na reng boxia inun hi chu alela ba chuan ko ot ve thin khop mai ma se kalom pui lu tuk che eng ma ka thik lo che nia kan chunga hian I thalu tukania in tuna chena tur nei lo tur kha izara in kan nei phania antia Lopez chuanin hen ka thil ti te chu thil te tham takalani I mo hei aina sa hi ti turin veitam takapa ka nor thin ka ti chu riem I mo veina hian thil hril tur che ka nei ni ma se chung zong ka soi ma chuan nang anga nu pui tling hi ni ve ka cha ka ni inuna hian zir tur tam takka neya inuna hian mangai na hi ka mu hianin aro pui ka ti ni chuan mo ka hril tur cheu chu mo so in ka pai na leita khamo ka pa chuan in hne na a hlan le cheuwa indu chuan inom le thei to ni chu an tia chu thu Abigail in an hria chu alom le a eng moi se Lopez kan ina chuan kan om le theianga mo kan nei le thei do na mo an tia Lopez chuan in o ni e he thil hril hlan cheu ka ngak le lutuka ma se ka hnuk kha ul tlata chu wang chuan in ka ron thlen tir po khan eng ma ka soi lo ani kha he thil hril tur hian ka pa chuan mi ron tir ani an tia Abigail lom lutuk chu eng ma po chu a soi thalei theilawa a chang le an nui le thul chu ti lai chuan an thil soi hriat thoi wang chuan Jeff chuanin anu bula chuan rong kalin anu dar chu aron khoya Lopez chuanin tuna chuan hlim takin so ina ngei khan in nu fa chuan in om le thei don ta ni ingil nei na ra leo tuna chuan I seng le dona in nu fa hlim taka in khosak na hmuna ngei chuan hlim takin khosale nge yang cheu tin ifapa je po hi apui tin vele to ngei ka be se ni tuna karon hmudana po hian kalom hle mai tin amha pon karon en thina antia chuti lai chuan in Jeff churan in rolin ka hun liam to zongsonga ka khosak dan zongzong kha thil lak tlak lo ber mi pa ngai lo ber kani ma se tuna chuanin ka piang thar ve tolom turo kanu ti in anu chu an ena anu po chuan an lo en kar mai Jeff chu tong chun som zelim tuna chun mo I muang hian hei kanu ka puya tin poisa rengot kha kangai to bik lawania a hrim in Lopez hei kan thil siam to po hi voi khat mai le lawa ron e ve hrim la ka du ni kan siam tuilu thukania an tia Lopez chuanin ani chuanin ka siami tiang khan ka ti veng o an tia Jeff chuanin ka hra thiame khami tuma ka lo mol je kha idu to kin tu na po soi sel mala ti chuan eng tin ma ka hawin ka tir wang che imo a ma khan ka lo musit thin ngot mai che tuna tiang din hmuna ka din line nang chuan ti khop hian min khongai nia Lopez min ngai da mang cho ti in Lopez ma chuan thin ngai dam chu a deal mol mola Lopez ku chu a vuan tel bok Lopez ril chu a hai jok le a ngoi te han ding te Jeff khati khanin ngai dam di la ngai lo a main ke chun ka ngai dam de to chelom a chan chu mo inu ngil nei na wangin nang chu ka ngai dam vek che tin tu na chun in mu chuak to ti hi engkim ka chiang vek ani chu wang chun mo ngai dam di la ngai lo reng ke hian ka ngai dam chuwa kanin ngai dam ton hi tha ni nang hi huan na ka nei lo hrim che ne ti in Lopez chuan Jeff chu an rila ma se chu tia soi lai po chun an nok chu la ul tlat mai chu mi hnu chuanin in ina ngei chuan tuna in net le theya ka pa chuan phal takin a pe cheu ni chu lim takin in nu fain in khosa to donia Jeff inuna hian en ton tur tam taka omani mi ring hian kan nun kan mi zia kan thlak thleng thei zia hi nangma hian zir tur tam taka oma midang po hian zir chuak se ka ti hle mai tuna inun dan zel chun zom chho zela inu tan fa pachuan om tak ini chho zel ka be se nia ti in Jeff ne na chuan an soya Jeff le Abigail po chuanin Lopez tu soi chu ngun takin an lo ngai thave renga an huwa chuan Jeff chu ron tong chuakin Lopez nang hi nula fel takin I tak zetani heti kopianin kan chunga in pa fai in that hi ke ni hian kan rul seng lawang
hi chunga ka che dan khan tu na chelet ve du la chuanin ke chu khu ta ka ne anga tun din mun hi ka ding lawang he din mun ka din theina hian nang po hi atang kai lu tu kania atia Lopez po chu alo ni var mai an huwa chon Lopez chu ron tong chuak le in tu na chun ka soi tur chu ka soi zo thokhat ta e lim taken in nu fain so ina ngei son in om le anga ke po ka ron kal le zia thin don ya ka khu har thei ngotang eng mo chen sulai ina nang ni chuanin min lo tuam hloma ke po ka du dan danin kho sa thei lo mai la ma se kholai ko sakai kha chuanin in bulo kho sakha chu anuam lu tukani Jeffian min han hau thin ma sela ma se inu hianin that takin ke chu min duata min en kola ti chuan ke chu hlim takin ka om ve thin mai ni tu na chuan kan nun hlui zong zong kha kan thei ngila hun ta tu na chuan mo nun thar kan nun anga yani lim takin nang ni poin om don nia an ti a chumi nu chuanin Abigail nen chuan anin ku a Jeff wa chuanin an pan hi chuan alo ku ve a ole khati zong khatun tuma kanon da theite alo ni le tareng mai thlir tu ngai thatu te hun man nom le vek ule